zo sang zo la bung kwa na ka thin rim lu tuk chu kabula thingkung ding chu ka tlo chora ka thin rim na in sum tum takin ka tho chuak khoka ma seom ziom lo viau lal reno me chon enge zorin ni hena lo soyang enge soi tu chu ka chiang viau ni lom ni thin rim che tin kan in lama chon ka kala ka pin dana lu tin motor chabi ka lak nuwa ka chuak le nga la in hnuai ka thleng fel tia chuan ram nga ka chu chauka tang na ron chuak ve lol mai bok u khuang e kaldo na ti a ti tur poimo ka nei ka rei deuh mai thei ti in ka chuak le nga la gara sa lut nga lin ka motor chu ka la chuaka chak zetin nal reno mi tein lama chuan ka in khal chuak nga la an kota motor ka ti din hu chuan ka phone chu metin nal reno mi chu ka call ngal zat bok lo chuak ro in kota ka min chana po ngai sak to lo chuan ka da ngal da ya rei nga ngai lo in nal reno mi chu ron chuaka nui var chungin motora chuan aron lut ve ngal bok atlai ve to bok sia ngati lo kala nang hian ke himin nga em ni lim mel che thian lo tia kan ner soka wen kan zorin ni hena engei soi ka ti muka anui top chiang veo engei soi om zia kanin hu zoi ringu tani kha engma soina hun pom hleine ma ti chuna thu soi chu koi lo veo soi nei lo ni se zorin ni kha tiang khan om lawang ani hian kanin kara thil thleng thin kha zorin ni lo hril vek ti ka chiang dot ka du lo nia nang hian zorin ni hena engki me hril ti ka hria pha boi du su ka ti tak muka chuan ti ka lo ma poi viewem ni ala hre chuak don tho thowa a hriat vat kha tha zawk etai ron kaldana hian in kar chut cha adu ni mela chu wang chuan kan hena ron let le zawk ro ka tiang mei cheno pang mai kha ani ai kha chuan ka ti lom thiam zawk che ti hriat kha ati chuan ka in hum ru viau kha tiang thili soi kha ni ngei tan hlok na nang ma le nang ma in ti mol pho zawk ti shem ka ti zuya chu tianga ka boilo nang hi ka nei theina tur che ni phot chuan midang te min ngai dan tura ka boilo ati le maka nal ri no min dan he chang chuan ka ne lek thin le kha zir sang viau a arilu put mang he mol le tlak thin van doi thlak takini duang chu thleng ngai don lo i ta ni hi ka tu ngai lo ke chu zori ni ta chi ka ni zori ni ka ton ma ka chon nang nen hian nu pang chen ken kho sadun to poni ma na ma se kha tiang thil ka thleng non le to don lo chu wang choni huang chin thre tong che ka ti zui maka eng wangin nge kha mei che kha ke ai thlan tlat le enge ka nei lo nei bi ka mi padang tam takin min zar boilain nang hian eng wanga min du ve thei mai lo ngei ni ril runat mel tak chuan atia voi tam ka soito soinon le tur chu min tu lui to su hei che ka soyang i huang chin hriala i zaum nai ol sam te na che thei ti nen chu wang chuan midang hena soi om le om lo te hre ka ti le a chuak toro zorin ni ne kanin kar hiang pon ti che tum ma lai thei ngai chuang lawang tun chia hi ka soi tong kanin kar ti che tumin mai la le ni chuan ke en liam mai don lo che ti hriang che ka ti le a ka thin rim zia hai lawang ka thin rim hi nor lui chi ka ni lo ti nen lam motor atanga chhuar rol chuan ka dok chuak le hal zoka in ka thlenga zorin ni biak du viang mai lamin pe du don lo ti ka hre ta wangin mu ka tua te zoka naktuk lama pa ngai zoka ka biak ka tulani ala nau panga athin rim lai ni wangin ka tiang khan atong mai ni min du ve ti ka hria ol sam tak chon min chen thei ngai don lo ti ka hre ve miau kanun lui wang khan ka in chhir ka in ring ngai lo khania ma se tu na meu chuan ka in chhir to tak zet ka tiang khan eng wanga lo che thin mai nge mo ka ni le ka me che du tak ka tonga ma se kanun lui wangin tu na kan in kara buai phania tu ma mo putur ka nei lo ke ma wang ve ka tiang thil ka thleng ani miawa atuk lama chon ma taka ka thawa zori ni pindan lam chu ka thlir wanga cholni ni wangin zori ni biak na hun ka chang ve rana ma se ma ber mu tur alom lo ala ma de bok ne na lam hi la ni karing min chan ring lo mai la ka tho ve le morning whisk ka thona achunga la thin rim hle ti ka hre chungin en liam mai ka thei tlat si lawani chaw ka nei kham chon in khom turin ka in siama ko hran mi ni lua lo mai la chol ni ai chon ka in khom ve zia thung in khom turin ka in siam zawa kan biak in hi kan in atangin a hla ve deuh bok nen bike ken a ngai thin kanu te chuan chuak le dai to kanawi ro a in khom don lo thung zori ni po a chung te nen an in atangin a ron chuak ve chi a ain cheidan chu ain me viau a kor le puan bi te chen rem le a hetiang thom no ha khian a in me ber
asam chu pot ngi la ni nge yang midang zong a in ka pungil zo sang inu ten kal tuam ni nu te chona ron ti a oni chin mai khan an kal ni kha kalo ti vata ke ni chu tho kan haide wa kan tlai ta deu ni halo ti le maya zori ni chu ka en renga mel khat po meron mel lo thung an tlan liam nu a ke po chu ka bai ka chuang in ka tlan ve nga la parking rem changa chuan ka bike chu ka da a biakin kota chuan thalai rol an lo ding thup mai sangzual kan ke tripili dar chu meron be vata helama kom tam lo bok nen biakin lama phei chon thian ti han soi tur he ka nei lem lo wasen vai mai chon min betha thunga kan ke tripili dar sang lian anen hian kan in rol khat boka kan in nel ve deu darari trep to wang chon biakin chunga ka lut ve vata zori ni thun na chu ka zong kuala ka ma dewa lo thu chuni in sarmon lai te chon ka mel le zau thina sarmon chungai thau luk viau abula mai che ten tong sap lai na ni ro chon thet mai lau ni om fashanin pulpita thu soi tu chu en renga yen khong kan ban hu chon ka chuak vata biakin kota zori ni lo chu hun chu ka lo nga ka kong ka bula ka lo din reng wang chon sang e ron kala ani hian min be sei ti ka shia amel po che shan lo ma se ka du zong ani lem lo zori ni chu ka tan chon tu mei che ma len tluk lo zo ka ni bere iwawang ve sang chuan ka bula ron din paina ti a nang pu iwang alom thatak chuan ka lo be ve boka ma se zori ni lo chuk lai ka mu man lawang ti ka lo wangin ka hoi son le a mi ngai nei mi ati le chuan ka buringota zori ni ka ti a zori ni lo chu rol chuan anunga mei che chuan lo ko wa kan leng do na sin local vela ti chuan ka lo nga chang ve rana khoya zori ni chuan ati a limena kalila kan tia a thenu ni ngei tur chuan ati zuya engma ti tur ka nei chuang lo kan u te ka lo di langan phal chuan ka local vedonia a lo ti thave maya so inu chu ti son va di la ti na thenu chuan nu te lamma chuan a kalpui lok loka sangi pon ngai to lem lo chuan ka zui ve vata zori ni chuan anu hena limen a kalve chu lo dil meka a thalo engma ti turom chuang lo a vakal vero chuan ipa te hi committee in la nei sia ka lo hak mayang zoksang i hongal don chon ma te lo phur ho mai te che ti in no te chon min bia o ka hodon lom karulina ho theyang ka lo ti ya angai lo hei thati hian min thlam manang zori ni chon lo ti vata usang zola rul hian ho jok la ke pok ka lo in sia manga klai tuk lo chuak turin taka usang zol lang po local vela limen phei chu ala tham ve sia zori ni ne ni in phur thenga thate chon ala ti zui zela angai lo scooty ka king thailom ba kani chu boyang a local man lo zori ni chuan a lo ti le vata engma ti tur ka nei lo ka local vyang ka ti ta zoka arem chang lo ni chu mate nang ma in khal ai chon zo sang rol hi ni kal zok donia mi che te ni sia ngai toina tlat nu te chuan a lo ti zum zunga ka lom viau zori ni bul na ya kom thei pha dona kanin kar boina po ka soi pui thei ma na ka rel ru tak chon nu te le tha te chu a chon lom thu ka soya a chan chu zori ni nen in nei takin kanom thei pha dom tlatani zori ni chuan kan hnunga pelo hmel zetin min zui ve ta a hmu lovin ka lo nui thung ke ka hlim em line atum ba renga kala kala lungoi lo bok nen ka hre thiam viau chuti rualin kanin kar hi ka siam that vata ngai ni ala nau panga a hmel tha mi pa te du zong takani bok nen ke aya tha hmule vat don ti ka hria chuwang chuan ma ka lak vat vata ngai kanu pui kha ka du ve hle mo ka ti khania ma se zori ni ka tona tang hian kanu pui kha ka du nge ya ma se zori nin karil ru luang em hian karil ru ngai lo ti ka hre chuaka kalon then po kha poi ka ti lo na zual sotin ka hria lawin then lo ni la zori ni nen hen bul kan tran theiom top si lowa bike chu ka ti nunga zori ni ka en chan mi lo mel ve renga lo chuang la ka ti chon choi boilo na ron chuang ve maya min to hlau ni om fasani na sir te a thutlet bok katlan chuak phuta miron ku ngal chong mai kan nui rengota I mola mi enge khati vokai tlan chang hala aron tinghal barbara ka chang lem lo an ko ta chuan ka dinga rang lu tukina chuk ngala karon lamang che khati jon ron kalve ngai lo ke mai ka kal thei ti paina ni chunga chona lut ta da ya engang pon kal lo turin min du ma se ka kal don tho ni to gara sa tlan lu du lovin kong sira bike chu ka da tha a in chung lama chon ka lu zui ve ta a zori ni khan mi lo kal san dai tak takang ti ka lo wangin ka cheman bo hle a ka in siam pe khal thuai bok
kan au ina bok nen chona tur ka nei thu ka soinhu ka chuak tlang hala zorin ni som tur in ka kala au in kong ka mi lo hon saka chandami po hi afela uang chain min ena kanin nel khop mai wate lo somi tum mi ati chuan alo chuk che pang thing pui ka siama in ve ngal ro o tin chauka lama chuna kal ngala rei lo te aron chuak le ngala ma te nen in chanchin ka hria ti se to thawin ka ringa ala no pangchia ve buk sia lo do sam sam thin donia ti tau bar bar te hi la chinga ati chon kan nuya nia ka me che du em em ania engang punom se ka kalsan lowang ka lo ti ya chandami po chonga e that mel viau avan rei ve mole ka hanin chinang e o tin in chung lama chona chhunga la minute thum don nuan unaw chona ron zui thla a zori ni chukalo en renga a chelo tak zet uzo sang imi te tlang e chandam min miron fiam ta ka chon ka in siam thawata ke main ka kal thei ka ti kha aron kal ve kher ngai lo mai thei chuan min en ngar chung hena ti ya kal ve turin min som kha ka lo ti chuan chu poni se local ve kher ngai lo I chen te poni ve hlei ne ma ti le shama engang pon kal lo turin min ti ma se ka kal don tho tho mate hlimen te chu hlabok sia nangma ka lai chuan uzo sang anen hian kal dun zok ro chandami chuan lo ti ya ke ma ching ka kal don chuang lawa kan chen hoi kan in zui vek don tho lom zori ni bok chuan ala ti ya kanu te pon nangma chawai kal ai chuan an ngai tu lo zok hung che uzo sang anen hian kalula thani mai chandami na ti tak ma ka chuan nialma se omziom don lo ti hrian yang lungoi lo do chung chuan pon lama chuan a chuaka inin ti thiam lo deuh ni ka ring kanaw ka chu thin rim ve ma se lungoi le mania thlem lungoi vat tum la ni lo chuan in lama pom mut a off vek zel thin sia boi thlak zorin in chuana lam en pa chuan chandami chuan a ti a karon hotlai pui lawang tin ke po chu ka chuak zui ve ta ngala engei hria ta kan in then to engwanga he tianga om tla thingei ni amazon ka din rol chuan aron ti pang panga zorin in then ka du lo ka ti to kha nangma chiam hei chedu ka nei lom ka ti chuan an ner saka I thu soi ko oi chu ring em lawang chu mo ti chuan ka tho hoka eng po chu ni se kal photang I chen te pon milong hak rei lu tuk palang ka ti ta ka chuan kanin phur chuak le tange nge a limen lampan chuan zorin ni chen te nen chuan kanin zuya atnung bera kan tlana zorin ni chungoi renga limen dai kan thlenga phula chuan kan thua ka hrehlom lutuk lo nai nan ni chuan min hria ti hre takin min be bor hloma an fel viau I ngai zong lang an ni ka ring ve ngota mi pa pali le mi che pali kan nia a kop te te chuan kan thua zori ni poneng ma soi boilo kan thu rei deuh nuwa chuan zori ni chen te chuan kal sang ta dia dia hloma ka du dan che ni tuna chuan kan pani chen kan om ta a kanin beto donem ni ka ti chuan ngo rengin malam chu ena zorin ti pai na dara ka khabe ka ngata e tiangai om hian om dang ka thiam lo nia ka ti le chuan kalam chu muang changin aron hoya chiang deuh in then ka du thu ka soi to kha engwanga he tianga ron lo om zel hi ngei ni min thil zok ro ati chuan achan chu chan ka lo wang che nia ka hun kal to ka thil lo ti to te wang khan ka in chir ve tak zeta sin nang nen hian kan in tong don ti hriai le chu kha tiang khan ka ngai hau lo wang ka ti ya ka ril ru taka soi ka ni bok zori ni nen hian kan in tong don ti hrelok ninga ti la chuan ka tiang khan kanun ka mang hau lo wang ma se om ziom to si lo ka lo ngai tu toy dewani ama ka chuan ka thil lo ti to te wang khan ka in chir ka ring ngai lawa ma se ka rin sual zia chu tu na lang mek chu ni si hi zori ni ril ru hiang tinga ka hne sakanga ka fiam kwal mai mai lo ti hiang tinga hriat fiat theyang zorin sangi POV usang zu la chu ka in wangwanga a soi mai mai lo ti ka mu chiang viawa ma se aum tlat to du viau mai la kha tianga me chedang lo pui to ti ka hriat na khan ani ne na inzom na nei hi min ti hlau tlat si ni me che fom kim le thiang lim ber ka ni haulo ma sen liam mai mai har sa ka ti tak zet zorin ka thu soi ngai thlar o rinu mi ne khan voi tam kan chi sual dun to ti ka phalo ilaka ka ze wang po khan ka thiam lo ani ma se inat ka hlau wang ania ati chon I ze plan thei ring im ni atir tang khan do ni lovin thu dik tak min thil ni la chon he tiang hian kana lo tur ania kanat I hlau wanga I thu zep chon tura na takin min liam ta tho chu ni hi ka ti zui ve a thiam thu soi tur ka nei lo ka du thlan na nge ya kha thil khat thlen tir thin kania ma se khati hun lai khan ka rel ru boi ve em thina kanu puin min phat san ti ka hrebok ne na ti chon mak ka ti hle a
anu pui nen khan eng wanga in then ngen ni ka she hau lawa ka chung te ponan soi ngai lo a phat san chemo ka ti hul ha ka min phat san mai po ne loin min bum bokani ishia thau ka ring nu pui ka nei chan kha ka fa pa yanga in soi wangania ka mo phurna hlen nge ka du wanga in nei kan ni mase kan in nei chung zong khan min lo bum renga achia ta ka tu re mem bok mase ka fai mo ka ti wanga nu pui ta na ka nei hel khan ka fa lo pai reng reng lo tin an nui hoka ka ngoi renga soi tur po ka shelo mi padang fa pa in ka fa ngin lo in soya kela khan ka fa apa yanga ka ngai wangin nu pui ka nei boka achia nu po khana na thlawin ka du de mem thina mase engtin nge achunga ka thatna te kha min chan le ti sheduem ti in chiang zetin ka mita chona ron ena ka chang lo kan nu pakhuma ngei mi padang ne nan ko sadun lai ka mu ni mi pa ma ni to ka pa in ti em thin kha ka tlo mani kanu pui ka du te em ke thei do ma ka du min hun rei tak chung mi lo bum renga ke mi pa po in la pa ve tak po khamizan khan ka in sum zo bik lo ka avek ni mai hian ka ria khamizan la la khan ka nu pui chu ka then ngal bok ati zuya hun kal to acheng ti hriat tak hian a tho chu kho ka tu man hena he tiang thui kala soi ngai lo ka chung te tak yel point kan nu pui nen kan in then chan khan la shelo min dem reng bok ma se phat san tu chungai dam le tum na ka nei to lo wa kan nu pui nen kan in then nu khan kan un dan zong zong a buaya na po ka thok tha thei lo hialani ati lai chuan ka em renga rilu boi taka ka om lai in rinomi khan min lo pana vitamin be seiti atilang fowa kalo nar chin ma se be dong du lawin kaina te hial miron kal chila chinga mi pa mani chau om nun dan mu mal lo zeta nung tan ka chuan lo nar renga har sa a mei che zokin bularon tan ma sabuk nen a voi kanan kan che sual dun ta ni atu soi wang chuan ka thin nun hina le mot mot to voi khatin voi ni a hring an tiang deuh khan rinomi nen chuan kan che sual ta fowa ngaya ka nei man hiala ma se chu ti chung po chuan du na ka nei ngai lo kanin kara engma om thailo thu ka soi chung point min zar buaya wan san lo wang khan nar reng har ka tia chu wanga khatiang thil khat thleng ani bok karel runa te ma wang chuan ka bianga mi twe luang thlapa pa a mu hlau zetin ka shunghal thuaya zorin ka hun kal to ka siam that thei moin soi fia thei ka nei lawa a chan chu ka du thlan nge ni miawa mase voi khat chau hun min pele theilom ni nang ka ton huwa cherinomi voi khat po ka tok ma sa to lo sin ka mangai chea chan che ka hlawani khongai in hun thadang min pele ro ati chuan chan mai dan tur ka shelo athi lo ton to zong zong te ka ngai tu le ta ka khongai tak zet a chung te hre lo in hun har sa ta ka lo tuara mi pa mani se kha tiang thil kha chu pal tlang mai mai har sa tak turani khathil ka shen ma kha chuan usang zola nen in zom na nei ka du to lo ti chiang takin ka hria pasen ni china thu soi min mai thu soi lai mit meng khan a soi mai mai lo ti min hriat ti tlat thung si ni ka shelo in ngai tu na hun min pero ka ti tange nge a ole thalom ka thi lo ti to te wang khan ina ti ka hria ma se hero ka ti amang che khatiang thil kha thleng non le to ngai lo wanga ti nuwa engma soi to lo ngoi rangin kanom tarenga kan chen te la chu ngen ti hlom ni an lo le thar box si tlailam dar li rik don chuan ho zai kan rel ta a kan lam ai ngot kha chuan professor sanzwal len po kan in kara zang khai to zo ma se ma in kalain hong lu tuk du lo thunga in kan thlen huwa chuan ka unen rong kan bola rong bol ka thiam lo lu tuk ka ti to kha alu ka vela kan lamero ka uin achun zom thung una kalve zela kar khat lai liam to class po pa ngai takin ka kalve renga ma se usang zola rualin ka kal ngai to lo thung ka chen te po chuan kan in kar chuan hre thiama ma seng nge thil khen dan tak chu ka hril lo hril po ka tum lem lowa ka chen te ni in ring em mai la ka mi padu em hun kal to ka chen te nena soi kher kha ka tum lem lo ani usang zola chuan tha takin min veng ve renga abian lo treatin min la treat rang ke pon ka be che chuang lo ma se thutlu na siam mai har sa ka la ti ni a hun kal to cheng po lo ni ta se kan ma hun le zel tura ta na buai theng em ti thlengin ka ngai tu lo thei big lo tuna pori no mi wangin kan buaya ama pon kan lo buai to boka kan la buai zel thei ti ka shereng box si he aina sada hian buana min thlen lawang ti po soi thei lo aum da na tang khan usang zolai kal san mai me tum lo ti chiang reng bok nen ama pon usang zola hian lo nar zo to lova erino me hian thlem le ta se a nar zo lo le mai ngem ti te nen lam ka ngai tu na chuna
zorin chani min ko na wang chuan ka hoya viau sarsang zolan office a kal turina ti chakha ama chuak tonia wazuro atile ta ka chuan man mo zetin classroom atang ka chuaka ka ngai tuna ka lo kom na sedeu bok nen min ko ti reng ka lo hrelo chuni in sarsang zola kongka chuka kika min chang tu nom lo kongka hon na chuka vuana aloin hong thei hlau office chung ka lu che ti chuan ka kutaron chil hal mia banga chuan min norbet swing hal zat bok a che dan rang lu tu wang chuan ka lo ming tang sha a ani la chuan min en ve renga zorin ka ngai lu tuk che ti na ron kun hiama ka dara chuan a chalaron hat tat boka a che dan chuan min thong bok nen ka ding khong la a ka ngai tak zit che ni aum dan ngai a chuan a tinon le a ama sang bok nen a ron kun hiama kanum dan chu a rem te teu lo viau so ta son thuila soitur dang ka hrelo chuan ka ti taringota ti hian rei lo te lokang aron ti le ta ka chuan eng ma ka soito lo ngoi rangin kan oma ka dara tangin in son dewin ka honga chuan mai ron phuma a tholum deuh ham bok nen ka hong hun chu bol chuak erin ka hria chu thil chu hriang ti ka hlau viau bok minute nga nu vela chuan om son ve ta shama ngoi rangin thutlenga chuan min thutira ka ma chuan aron thing thia zorin eng tik thlenge ka nga chilanga yang ati chuan chan dan tur ka hrelo amita chuan min thlak lel na satak ka mu bok ka mu pak renga omma la ka khoi thei si lo chia ka tan chuan a shom tak zeta sin zorin nang hian min ngai ve em ka en renga dik tak chuan ka ngai chiang ani zorin ka chhan na hak ti hre tak hen min ena ke pon ka ngai chelom je boi lovin ka ti ve mi a ka thu soi zo tak chiaw wang chuan a mel churun eng hal sot ti ka mu mai lo kanun hlui chu kanun hlui ani a engang ponin chirin siam tha du mai la ka siam tha thei to lo ma se hei ro ka ti amang che khatiang thil kha ka thlen non ti le to ngai lo wanga ti a ka ring mai tur ani lom ni ka mi padu ni a e po mi thafam kim ka ni bik lova anun hlui awang ringotin kal san tai la ke po kana don tho tho ka buk tak na ta chon meron om nain ka hmuai chon aron form hal wang fanga phur zetin ka lo chang let ve a kar khat lek mani se ka lo ngai man hle ni ti ka hre thar non on ona tu tho takamin fo lai ti chon ka thin lung zong in ka lo chang let ve bok lim zetin office atang chon ka chuaka classroom ka lu le nu po chon ka nui le var thin kaum dan chu ka thian te chon an hai lo na samaya kha a thlem lungoi ve thei ta che ni mo wan ti chon kan nui le maya engma soilo mai la an thre thiam le vek thawin kering professor sai alo lu ta hi che hi class lak tur voina tan chon kan nei to achua don chuan ka le lama tur kan nei tur thu puang chianga kan phur hlom viau kan ri chel chul hloma kan thian ho po chon class wa san pa in ken tur te kan soi zuya ka phur to tak zet sarsang zola le sar chuna tin min kal pui don le ngal in ka thlen huwa ka chung te bula chon ka soi ve ya pin dena ka lu huwa ka in bo le te ya ka phone a lo ria sarsang zola hne na tang na lo ni zorin ka tong pha chon a ron ti ya ka ho dong kha mi ron teksa professor hawan thut khom don awangin ka ho ma sa khania an zo to poni mai the I ho ve thei to mi ka lo ti ya o rin ai na ri lawa ka re lam chu I phur to e ma ti chuan ka phur to thu ka lo shil wata ka bula thleng ro ati le mau mai ati chi lo zia po hre ve rengom sia a fiam thu ni ka ring zok ma a ka nui haka fiam thu pon soi to chu ka lo ti ya ka fiam thu lo nia aron ti le a chu tianga ti chi lo I hret ve reng kha kan pani chen kan kal don lo kan class ngi zong zon kal vek dona ka ti chuan lungai su eng man thela wanga la ti shama kala du chuang lo mi pani wange angai he sam le lutuka midangin kan om du line mu chuan ka chhevek ani mai ba ka thian te ponan phal don lo lutuk tlat kanin hial le taria heng po chu ni se kan la soi thale donia hei kalo thleng chep kan da phut mayang ati le ta ka chuan in hial ring ka du lo wangin kan da tangi nge a in hnoe chukin ka un hena then zo la kan kal tu thu te ka lo soi le a ka phur zia sheboka min lo phur pui ve viau then zo kan kal ni tur po chu lo thlenga university atanga ba sa chuak tur kan ni bok nen sarsang zo la nen chon university lam kan pan ve a ni dang zong a in ka mu thain ka ria asan glass wo te chona ti lang pa zo ngoi
steering a chelna ban thi sen zam lang chua ti chuan tha zam nei that tur zia ti lang bok sorin min ven du ve ka chelo viau mi ka en reng tia lo hriani nge yang chutiang lamponi lo tin ka hoison hala anui ri chon min zem a chiai mai hian ka hrele pan peka idu chon min en ro phui ka ti lo zong takalom ati ti chuan lei ka chua khum le ria university chunga chon kan tlan lu ta thlengan lo tam to khum mai baseball lo ding ran to a chung lama bungron lo hlang me ka kan buro ken ve te chu sarsang zola chuna la chuaka ka ken ve phal lo ina ma chon baseball thleng chu keng vek ka thian te nen kan in kople chota oi ka phur to zi hi feli chona lo ti chen bok bungro ten hlang fel to boka in chunga chon kan lut ta sap loma pakhat a kan leng lo bok nen baseball pani kan mangani kan thian ho chuan basun thung zoka kan chuanga basma sar chuana chuanga kan basa sarsang zola a chuang thung kan bas zoka chuan kan thol dewa nuam ka ti zok bok anung bera kan thu chu po professor sang zola nen chi kan la ne zui kan ma chi kan thian ten thu thunga kan vain som ni vel chi kan ni boka nuam phian mai tuk verbula chon ka thuwa sarsang zola po min si che tin ka bula chon a thu bok ka bulai thlendon kha o ka beng bula chon a ron tia teunang ka lo ti wata I thleng don lo tin kan in hial chara midang te chon an thrawak lawang zorin hun tha takani hi kan pania kanom fal dun theina hun tha ati le po chuan ka du chuang lo a mun ten thleng photila ti ta kan chuan rei tak nuwa chuan ka muta chuaka sarsang zola dar heng chuan ka mit ka ching re ya zorin harte thile hunania ka beng bula chon a ron tia kan thleng chep toem ka ti chuan darkar khat vel tlan langa yang alo tia midang an chuak vek to thil ka nei zon hu chuan kan tlan le parpara ka mu hil to big lem lo thil ka nei na khan sarsang zolan ei tur min le nuala ka ei miala then zol kan thlenga kanom na lam tur kan thlen chuan bungruwa te chumi pa te chon an hlang thlale mula midang pon mu hil na sa ve tho niang an mel chu chanu ve rui hlom mai thlenna tur te chun han ti fela mei chau chu pindan khata a hu hoin kan thleng dona mi pa ho po chu ti tho kan sarte ero chu pindan than ve an thleng don thung kan pindan tura kan lu hnuwa kan in bual sapa kan tam ve bok nen hun kan du rei hlom viau chon hulam dar nia kan thleng khania tuna tlai dar li pelta voina tan chon om ha dam mai bak ti turom lova ti zepian dar ruka cho enia chumi ma zong chu thenin kan thlenna vel chun fangkuala a then kan mu bok ke po chu kalkual vel ka peilo wang chuan ka mu mai maya midang chun mu tui hlom viau ke ro sarsang zola ne kan in bia ka wangin ka mu hil ve lem lo zanlai midang an mut vek to hnuwa pindana kal turin min tia ma se ka lo nial tlat thunga min thak le lang chi in thlahel ve tho mai la midang in min man chuak ang ti ka hlawani ani po chan min ti lui lem lo bok choya huna kan tho sapa kan in ei puar peng ponga kan zawai chuan in ti hlim na te kan nei le a kan zawai mai chuan nuam kan ti tlang lo me ma ei tur kan nei ang te chu kan ei khom boka mutura kan lu khom meu chuan dar som pahnih alo ri to kamu fel deuh che ti chuan ka phone a ron ri kewa ka en hala sarsang zola hnen atang na lo ni midang an mu hil to em ti hi lo ni ya mu hi lo mutura kan lu fel na pola rei lo kha tin ka chang let ve ngala an mu thil huna lo chuak lok la ka nga maring reng emoni ka du lo ka mu ta chuak lu tuk tin ka hnel ve hlata lo chuak lok la thil pek du che ka neya ati le chon nak tu ka min pe mai ro ka lo ti le a I lo chuak du lo chon ka pen lo mai ang che ati ya ani le nakina karon chuak ang ka ti tang nge a milong hwa reng tu tho soi no kan in beto lem lo midang mu thil hun chu ka ngak renga ma se thian ho riak khom ti taka kan mu hil mai thelo hloma thom kan nei renga a then in phone an la khoi bok sarsang zolan min ngak reng ti ka hreru kar bok nen karil ru chu man ho to hleya ka thian te po chu la har thalom takan ni mei chom khom kan ni boka kan ti tia nuam chu ti ve reng mai la karil ruam in kap tu om bok nen anuam fam kim thei meu lo sarsang zolan hena chon nak tu ka min pe mai turin ka vati le a min lo lang ha thu aron soi le a an lamu hil mai don lo an lameng ve ka lom ka vati thale a mu hil vat turin tero nak tu ka chona tu te lo man chawlu tuk palang aron lati zui avan phakar tak ke po mu thil vat te chu ka du tho lom chu ti chong po chu min ko chu ala tum chu nia dar ni pel meu chon thom po re ve ta dia ka minute som vel kan kha le ren ron huwa
an mu hil nget to hloma ka hria te wangin thawm dim tak chungin ka tho chuak threm threma khuang ei kaldon meri ron tong thu ta wang chuan ka phudora mengkiau chung hian milo en reng chu ni in amu hil tui to viau khan ka hresia englo ka zuna chuaka tirengot doni la ka ledle ngala ngai don sia sarsang zolena ko chuak cheni mo ati le chan ka pui kalo hup wata soiring su midangin an hre palange ka wachuak lokang ti pa in leilam ka hoya wachuak ro ma se lo ledle watang che midang hriat ma in min hre thiam tak chuan alo ti talawa